Tunah chuan ih kan thusawitu tur atana kan hotuten an lo ruat Pu VL Zaithanzama, mla, i lo sawm ang u. Pu Chairman leh kan President leh kan Leader leh ram siam that tumna kawnga ka lungrualpui te hmasain in vaiin chibai ka hmu a che u. Vawiinah hian sawi teuh chakin ka hma mite ang khan khat liam viau mai la. Thusawi mi ka ni lo a, chuvangin ngaithlatu tan a ninawm lo tawk sawi kan tum dawn a ni. Thu tha tak tak kan ngaithla tawh a, sawi belh lo mai la, hlawhtlin thlak viau tawhin ka hria a ni. Pakhatna chuan keini kan awm e. Tih hi ka sawi duh a. A hmasa berah chuan he ram kan ram hian tunge a mamawh? Tunge he ram tan hian pen chhuak tiin bul kan tan ang e. Isaiah bungruk chang riatah khan tunge ka ti ranga tunge kan tan kal ang tiin Lalpa aw ka hria kei chuan. Kei hetei ka awm mi tir ta che tih thu kan hmu a. He ram hian chhantu a mamawh a, kan famkim bik kher lo thei a, kan ropui bik kher lo thei a, mahse Zawlnei Isaia hnenah Lalpa kohna ang hi zpm te chuan he ram tan kan chhang a. Keini kan awm e, kan ti a ni tunah hian. Tichuan he party hian kum 2018 ah Pathian kaihhruai neiin inthlanah bul kan tan a, kan lian chho zel a, kan hawi kir tawh lo. Lalpa malsawmna kan chan theih nan kan thleng kan huang ti zauin, Rev. Liangkhai hla a puia pangtu khawngaihnaah hian tunah lo kal vek rawh u, kal bo leh tawh lovin a tlai ta hle hmanhmawh ula kawng khawngaihna kawng an hawn chhungin kan ti mek a ni. A puia pang a lian a te an lo kal khawm mek, he party hian Lalpa malsawm rim a nam a. Kan ke chhe a fuh lo dawn a lanin min siam tha a, min zilh hau a. Kan lakah hian Pathian thik thu pawh a chhe bik niin ka hre thin. Kuminah phei chuan haw runpui a thleng a ni ngawt a. Zai thiam te, inkhelh thiam te, fiamtu thiam te, Zirna lama mithiamte, TV lama milarte, sumdawnna lama mithiamte leh kungfu thiam thlengin mi chi tin chi tang kan kat ta nuk nuk mai. Inthlan kum a ni a, kan hotuten bial vil tur leh candidate tur an han puang a. Tunah hian ram pum titi leh sawi kan ni mek a ni. Min ram a hmangaih a vei chuan ram tan a pen chhuak thin. Chutiang mi chu zpm ah hian lo lut zel a, an lo lut zel a thenkhat chu a an lo er em em a. Chung mi thiam tak tak lo lut te chu sawiselna leh selna an zawng a. Hausa chuan a zai dawn em ni tih te. Inkhel thiam chu inkhel mai rawh se han tih te leh inbeihna ho lam leh mawl mang tak tak mi thiam pui pui a kan ngaih te pawhin he party beih nan hian an rawn hmang ta a. Jeremia chuan ka naupang si ti mahsela Pathian hman thei a awm avangin Pathianin a sit chuang lo. A hmang mai a ni. Roreltute bungruk chang 15 kan chhiar chuan Pathianin a mite hruai chhuak tur leh chhanhim tura Gideona a koh khan ngai teh Manasia thlah zingah hnam Rethei ber kan ni a, kei lah hi ka pa chhungte zinga te ber ka ni si a, a ti a. Gideon-a chu khawvel mihring tehna atanga mi hnuaihnung leh rethei tak a ni. Mahse, Pathian chuan a sit lova, a chakna ringa pen chhuak turin, a thahrui ring turin a ko mai a ni. Gideon ang hi misit awm tak tak anga lang hi tuna zpm in bial vil tura an ruat te zingah hian eng emaw zat kan awm a ni. Amaherawh chu Pathianin a thahrui ring turin a ko va. Kan ram hruaitu kan thlan chhuah tur zpm candidate zingah hian chutiang chu engemaw zat an awm. Kan retheihna leh kan sum leh paia kan harsatna te hian min delh bet fo thin. Pathian fa kan nihna daltu atan chhuan lam kan chhuan lam fo mahse a hruai thei a kan inpek chuan a hruai thei a kan inpek chuan amah rinchhanin thil ropui tak kan ti thei tih a chiang a, chutiang tur chuan ke kan pek mek a ni. A pahnihna chuan. Hei hi kalphung thar chu a ni. Enge kalphung thar chu tih hi heti zawng hian kan chhang ve dawn teh ang. Thenkhat chuan ramin ram zau tak te an nei a, sum an siam a, an hausa thur thur a. Keini erawh chu kan hmuh chhun chu engzat pawh ni se dik takin mipuite chanvo tur kan siam sak dawn a, chu chu kalphung thar tur chu a ni. Sawi chhuah hnem leh thawh chhuah hnem aiin kan hman dan a dik em tih te, kan thil tih chu eng ang takin nge tangkai, mipuite'n engtin nge a zar an zo tih hi Kan ngaih pawimawh tur chu a ni. Pawisa duh lo kan awm lo a, a thlawna pek phei chu lawmawm duh tak a ni. Mahse, awlsam taka sum hmuh hian thatchhiatna ruamah min hnuk lut thin. Tunah hian cheng singhnih sanga an sem pawh hi dinchhuahna a nih dawn chuan Mizo chhungkaw tin deuh thaw hi hmana hmanah khan kan ding chhuak tawh ang. Nuai thum phei chu kan beisei lo. A aia tam deuh kan sawi teh ang. Cheng singa chung lam hlawh chin hi chuan kum khatah nuai ruk an la lut daih. Nuai thum hi din chhuahna a nih dawn chuan Chu chu kum nga chhunga dawn tur a ni leh nghal a, kan la dawng lo leh nghal a. Nuai ruk kum khat chhunga dawng pha chin kha an ding chhuak tawng a, an aiah thalai lehkha thiam tak tak te kan dah leng a, inthawh chhawk ila kan vai hian rei lo te kan ding chhuak mai dawn. Amaherawh chu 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 beisei rual a ni lo va, nuai ruk chu sawi loh nuai thum pawh kan beisei pha tawh lo va, Singhnih leh Sanga tih velah kan buai ta mek a ni. Sorkarin thachhiat min zirtir a, intodelh kan hlat tial tial chu a nih hi. Zpm chuan mipuite taimak a zirtir ve thung dawn. Zpm sorkarah chuan mi taima an kang zel ang a, hnathawin awmzia nei ang a, mi thatchhia leh pamham ten hmusit an hlawh tial tial dawn a ni. Eiru leh kuttling lova sum la te kan bitum dawn heng zawng zawng hi kalphung thar in a ken tur a ni. Ram hnufual leh hmasawn thei lo ram apiangah eirukna hluar an ti thin. Kan ram pawh kan hmasawn theih loh dan han thlir hian zep tur awm lo hna kan va ngah dawn teh lul em. A pathumna ah chuan kan ti ve thei tih hi ka sawi duh a ni. Kum 35 chhung mnf leh Congress in ram an lo siam tawh a, an thlen chin kan hmu a, engmah thawk lovah kan puh hauh lo. Mahse an thawh chin erawh chu kan hria a, an thawh chin hi en ila kan lungawi chuan a tawk mai. Kan lungawi lo a nih erawh chuan Zpm hian ram kan siam tha thei kan ti a. Mizo mipuite min fiah turin vawiinah hian kan cho a ni. Min en chhin ro u kan ti. Nitish Kumar-a leh Kejriwal-a te pawh in an ram an siam theih chuan engvangin nge kan siam theih loh bik ang? Heti heti zawng hian han sawi teh ang, he ram hi he ramah hian mi chitin kan phun luai luai a, kan beidawn tak vang a ni chuang lo, kan beidawn em em vang a phun pawh kan ni chuang lo. Beisei tur, a ti thei tur an la awm a kan hriat vang a ni. Sorkar na chelh tawh te kan sawisel a, kan phun chu chu a tawpna tur a ni lo tih erawh chu mitinin kan hre tlang. Beiseina mual la sah pawh chiah loh awmin kan hria a, chumi beisei chuan kan phun a kan riat nawk nawk a ni. Kan phun chhiar chhan te kan state hmasawn kan phun chhiar chhan chu state hmasawn dang te um phak kan chak. Corruption tlemna state nih kan duh. Dan rorelna khauh leh Awmze nei mamawhin kan hrin hria a, kan leilung hmang tang tang hman tangkai ve kan chak. Awmze nei a hah man awm a hnathawh kan duh. Kan luipui hman tangkai tur kan langah zirna tha neih kan duh. Thalaite khawvel din ve kan duh tih te hi a tlangpui chu ni awm e. Heng kan han sawi zawng zawng hi zpm chuan kalphung thar kan tih tum. State dangte pawhin an tih theih, kan tih theih ve renga kan ngaih a ni. A tawp berah chuan hei ka sawi leh duh a, Pathian kohna chhang duh lotu zawn ang mai khan he ram lo kaihruai tawhtute hi mipui mang ang ten an beng harh zo lo. Ram veitu mithiam tak tak thlir zau leh thahnem ngai te au awiin awmzia nei lova, hre reng chunga muhil der an nih miau vangin ben harh mai mai chi an ni lo. Mithiam pam ho leh rilru dik lo aiin mi mawl Pathian ṭih mi ram veitu Mizoram hian a mamawh zawk a ni. Mipui mamawh ti hlawhtling turin ramin min kohna kan chhang dawn a ni. Kha lam kha chu duh tawk ta ila chhung inkhawm a nia. Kan hun hmangtute an khat liam a hra hle mai a, kha lam kha tawi te han sawi ve ka duh a. Chapona kha kan hun serh hmangtu khan a rawn sawi a, chapo nei Lalpan a hua. Kan chapo chuan Heti hi ka awm e ti mai la, min tir lo vang. Tirh tlak kan ni lo vang. Chuvangin chapona tlang atang hian inhnuk hniam ang u. Hmusittute hrut phah a thu ngai lo mi Lalpan a duh. Hmusittute thut phah hi chu midang i kian ang u. Kan hmelma te duh leh rawn thu sela, keini chu i thu ve lo ang u. Ruihhlo hi ka sawi duh. A tak taka do ngam kan mamawh. Kan do ngam dawn em zpm te hian tih hi ka but hmunah ka inngaihtuah fo a ni. A nih loh chuan kan hnam hi a ral ang. Chu chu chiang thui sawi a ngai lo. Sanghnih 21 khan mahni intihlum 65 record a ni a. Sanghnih 22 khan 125 an tling tawh. Kuminah hian engzat nge? OD leh damdawi hman sual vanga thi te chu thu dang ni se mahni intihlum ringawt pawh hi kan pung chak em em a ni. Heng ti tawp tur hian ruihhlo a tak tak a do ngam sorkar kan mamawh kan do ngam dawn em tiin ka inzawt a ni. Ka rilruam lian deuh pakhat chu kan thalaite ti suh tia khap daih theih an ni tawh lo. Ti suh kan inti a, a sawt lo kan chhe zel. Tih tur tha kawhhmuh a ti rawh kan ti a hun tawh. Tih tur tha kan siam a ngai. Tirhkoh pawl a sawi danin hnung lama thil te chu theihnghilh tur chuan hma lama thil te kan ban a ngai. Ban tur tih tur tha kan siam chuan Mizote intihhmuh awlsam tak hnam kan ni. Thil tha intihhmuh tur kan siam chuan chu chuan tih lo tur te ti lo turin min veng thei ang. Ti suh tih ringawt hi a tawk ta lo tih kha kan sawi duh a. Tawp berah chuan sorkar thar siam turin Ben harh theiin zpm hi kan awm dawn em? Nge a hma mite ang khan kan muhil der ve zel dawn? Tunah hian harsatna eng eng maw kan tawk a, kan la tawk zel ang. Chung chu min beng harhtu ah tang se ben harh theiin i awm thin ang u. Muhil der chu ben harh an har. I muhil der lo ang u, muhil tak tak ang kan duh hunah chuan kan chauh hunah chuan kan muhil ang a, mahse ben harh theiin i awm ang u tiin kan insawm a ni e, ka lawm e.